ole ka thon tu chiar ngai thatu te ama sa in va in che bai le ve kule man lai hian lal ram ro pui le thil ti thei tak mai lisan ja lal ram hi a oma chu lal rama chuan lal fing tak mai le anu pui rilu tha le ngil nei tak mai te chuan anu pa chuan ro an rel du na an lal ram mi pui te chu an hmangai em a chu wang chuan mi pui te po chuan an lal le an lal nu chu an ngai na in an hmangai em ve ka ni zan kha chu lal nu chuan mu mang mak tak mai hi aneya chu amu manga chuan angel chuan lal nu hne na chuan tuna changa hun rei lo te a nau te apai tur thu te fanu a shin tur thu le Lalfanu chuan an lal ram ma hun tu na chuan mo phurna ro pui tak mai ane tur thu le an lal ram ma hun tur te alarun thlak dang lam vek tur thu te arun shilta a chumi nu ni rei lo te a chuan lal nu chuan naw alo pai ta tak taka an nu pa chuan an hlim dun hle a lal nu in nau te pai changa thlakwa alo tlin nu a chuan nau te mel tha le dum tak mai chu lal nu chuan alo hring chuak ve ta ni chu nau te Lalfanu chu alo pian chuak ma chang to a Grace ti a aming an lo phwa lok sa to ange chuan alo pian chua ve le chuan Lalfanu Grace ti a ko alo ni ta a Lalfanu Grace in kum khat alo tlin chuan lalina chuan a pian chamlum na chu ro pui taka buat sai ani a chuda chuan an lal ram veng him tu angel po chu chulai hmuna chuan lo in lan ve le in Lalfanu chu aron ena ma huna thil lo thleng tur te shilok theina thil ti theina ro pui tak mai in nei awangin he I thil ti theina wang hian in na tho tur pu I hlen chua the nge ka be se aron ti a angelina an no te chung changa a thu choi te an han sha chuan lal le lal nu chuan mak an ti dun hle maya an fanu chuan thil ti theina ro pui tak mai ne ya ama puna ta na ti tur pui mo tak mai anei bo ka wang chuan uluk tak le khau takin an engkol chhota a Lalfanu ani na a amo phurna te po chu thada ka len chwa the nge na turin lal le lal no chuan an thei top chhoin an engkol thin ani hun te lokal zelin Lalfanu po chu alo thang lian ve zela tuna chuan tleirol mel tha le duom tak mai alo ni ve to a ma huna thil lo thleng tur sia lok theina thil ti theina ane wang chuan anu le pa mai ba ka chuan an lal rama mi pui zong zong te po chu a thil ti theina ne chung changa chuan an phur tlang hle ni mi pui te chuan an Lalfanu hne na changa an ma huna an nu na thil lo thleng tur te sia lok an du wang chuan lalin bula chuan an lo in tlar le dul mai thina amai ro chu Lalfanu Grace chuan an ma huna an nu na thil lo thleng tur te chu a thalo zong hli rin alo mu saklat mai thina nu pakhat ne na chuan Iran in te hi event thata en kol thatle angai dona ni hi ani lo chuan Iran ho zong zong te hi an la bo vek dona ni ti ena ashila chunu chuan lung oi lo em mai hian chu thil thei ane lawang helal ram chunga bong vultu lotling ber mai ka ni hi alo ti chula chunu chu Lalfanu Grace ne na chang chuan lung oi lo takin akal chuaka anunga po chuan mi engemaw za te chu Lalfanu Grace ne na changa an pa hun te sha tum chuan an lamlakal vele zel thawa amai ro chu Lalfanu Grace chuan an pa huna an nu na thil lo thleng tur te chu a thalo zong hli rin alo mu sak zel tlat maya a thil shillo ka piang te la chu an nu na chuan alo thleng dik zat zel mai bok nen mi pui te chuan an Lalfanu Grace shillok na chu an ta na van duai na thlen tu anga an ngai pha ta hi ala ni mi pui ten a chung chang an thu choi te chu Lalfanu Grace chuan alo ria be wang chuan a thil ti theina chung changa chuan ama chu an ring tok zo to lovin
ama chu an jing hlel ta rum maya mahun shilok theina thil ti theina ka nei hi thil thlon pe ka don ha ani tak tak meu do nim ni ti in ha angai twa ta rum ma chuwang chuan mi pui ten ama an ron pan le po chuan an hmuna an nona thil lo thleng tur lo shilok sak le chu adu to lawa chuwang chuan ama pana mi ti an lo kal le po chuan ho mai tu le ama chu ron hmu tum to lo turin alo shil zel tu ni Lalfanu Grace chuan athil ti theina nei chungchanga aril rushi omna le ama ainjin hlelna chungchang te chu anu le pa ti han soi pui atuma amai ro chu anu le pa chuan aril ru chu an lo sha thiam pui wak lawa Lalfanu Grace ne na chuan mi pui ten an be se na te chu ti hlotlin sak zel tu le Lalfanu ani na anga amo phurna te po chu chata ka hlen chuang nge tum zel turin an lo shila aril rushom na te le ahar san na te soipui tuma anu le pa ti apan po a chutiang anga anu le pa ten an lo chan le zel tak si wang chuan tuna phe chuan mani engine tok lo na le athil ti theina nei te po chu rin hlel na in alo khat le zwal to a chuwang chuan alunga ema apindana chuan ama chau chuan omin thil a hmulok theina magic lob chu a han koa engtin nge mo ka omzel ta kang le o mahuna ta na thil lo thleng tur shilok theina thil ti theina ka nei hi keima na se ta ka pressure min pe tu le ka jil ru ti shi om tu mai ni hi ti in angai to newa chu vele chuan ama le ma chu in mu in thomno hlui le chedo tak mai in bel chunga kothlera alote kwal velai hi an muta a chu chuan aril ru chu ati boy ta hle maya hei hi kanlal ram veng him tu angelin kanlal rama thil lo thleng tur chungchang a soilok chu ani thei mai angem le ti in angai to a ti chuan chu thu chu apa hne na silve wat tha a sha da wang chuan apa hne na avakal ta ngal wata apa hne na chuan kothlera thomno chedo tak mai le lui to tak mai in bel chunga alokal kwal velai ai hmu thu te le anlal rama chuan rithina alo thleng do nia a sha thu te a han soita a amai ro chu apa chuan a thu soi chu alo oi lawa chu thil the ani lawang lisan ja lalram hi lalram thil ti theile hausa tak mai ani sin chutiang din huna chuan engti kong ma in kan lawang alo ti thlata Lalfanu Grace chuan ma chi kapa kan lalram atluk chia tur chungchang le Mirethei ta ka kanom lai te ka mulok lat si ni ti in aron soi vele a chuda chuan lal chuan thinrim em a hian atok tu engma chumi chungchang chu soi chun jom le to reng chuang che tuna chang chuan Lalfanu hi ka phalna lo chuan khoila ya ma akal chuak to turani lawang ti in thu abezui ta ngala chutia apa in a han soi le zel ta ka phe chuan Lalfanu Grace chu alungai le zwal hle tu a minaranti anga nun man ve the hi kawan chak takem o mahun shilok theina thil ti theina ka ne wang le Lalfanu ka ni wang shima mo phurna ka ko watla ti hian min tiritin min ti ha ta ka zetani chuwang chuan minaran ang mai om ve the hi kawan du takem ti in du thu asam ta a chutia a han soi zo vele chuan ama chuan do thiam pitar ni om tak mai hi arun langa Lalfanu Grace chuan chu pitar chu makti mel tak maya lo en chungin tungei ni ti in alo zota chu pitar chuan inti fel mel taka Lalfanu chu lo en chungin keima himu I Lalfanu ke hi idu thu samte lo sha sak tu chele lo ti hlotlin sak thei tu tur che kani e idwang nge chuan minarana chuan ka chiam thei che lum ma che chumi chu ka ti sak che ni chuan ka thil ti sak mana che ma hun thil lo thleng tur shilok theina thil ti theina inei kha min pelet ve thung turani ti in asoita a Lalfanu Grace chuan
he thil ti theina hi nei idu tak takamu ma che chu engwanga du nge ni min han shil phot ti in alo zota chu doi thiam pitar chuan Lalfanu Grace ne na chuan he ipur rit na se tak mai le iriru ti shom em tu ti hi he thil ti theina ini wang chawalo hi ni ti kashya da wangin I har sat na ti hi la kian sak che kadu mai chawani e ti in thiam takin alo changa doi thiam pitar chuan a thlem thiam em awang le mani injin tok na te alo hlo na sat to em awang chuan Lalfanu Grace chuan chu doi thiam pitar thu soi chu o yin aduanga ti chu alo rem ti ve ta a thil tum chu a hlotling don ta anga nga yin doi thiam pitar chu a hlim ta hle maya ti chuan a doi tiang chu Lalfanu Grace lama chuan valekin Lalfanu Grace taksa tang chuan ama a thil ti theina mahun shilok theina thil ti theina chu lak chwa sak vek atum ta amai ro chu tia a han ti ve le chuan Lalfanu Grace taksa tang chuan thil eng tak mai hi lo chhuakin doi thiam nu doi chu alo do le tatlat maya doi thiam nu chuan a thil ti tum chu a ti hlotling thei talawa amai ro chu bedon san chu atum chuang lawa kongdang angai thwa chui le ta ngal thawani Lalfanu Grace alo har chwa chuan Mirethei venga hian alo reng maya thom na hlui le cheto tak mai hi alo in bel boka asian na ero alapa ngai reng thawa chu wangin in chunga tang chuan akal chuaka kotler mi tin he na chuan lal in omna mon azota mi te chuan lal in omna mon an lo ko mu nuwa chuan lal in lam chu apan ta ngala amai ro chu lal in awa thlen chuan anu le pa chuan makti mel tak mai hian an lo ena anu le pa te bula chuan ama kumrual puyom vel me che pakhat hi alo ve boka lal chuan mi te ne na chuan an pani hian thil shil lok na pindana khan bashwai lut ve ula chuda chuan tu nge kan fanu jok chu kan she thei mai do na ni ti in asoita lal thu pe kang chuan Lalfanu Grace le chunula chu Lalfanu Grace pindan thil shil lok theina pindana chuan an shwai dun ta ni Lalfanu Grace chuan mahun lo thleng tur a mu lok theina magic thil mum chu a ko chuan a han kwa le ta amai ro chu magdeu mayin thil danglam engma alo thleng talawa magic thil mum atang chuan thil engma alo chuak thei tatlat lo maya chu chuan Lalfanu Grace chu ati shil hayin angai na a shelo hle ni ti chuan me che pakha jok chuan magic thil mum chu a ku chuan a han khoi chin vele ta chunu in a khoi vele chuan magic thil mum atang chuan thil eng hi aron chuak ta chu tianga thil thleng te wang chuan Lalfanu Grace chu a fanu ni aring talawa chu wang chuan Lalfanu lemron chang anga phuin lalina chang chuan the chuak wa turin sipai te na chuan thu apetani chutia anule pa te berin an lo pom du tak si lawa chuan Lalfanu Grace chuan du thlan tur dang ani talawa chu ba ka chu adin mun chu ama khan alo mulok to sa alo ni reng bok nen achunga thil lo thleng chu ti dang lam thei lo anga angai ta chu wang chuan Mirethei ho te chen na veng lama chuan akir le ta ni ti chuan Lalfanu Grace chu Mirethei ho chinga chuan chem ve in anmani anga nun chu ajer chho ve tan ta mi te chuan an Lalfanu Grace ani ti reng an shelawa Lalfanu Grace ne na chuan an Lalfanu chu tu ma mudu lawa hun engemo chen om to thule tu man an Lalfanu chu an mu to ngai lo thu te mu le an du thu te an choi ta neu hloma Lalfanu Grace chuan an ne na chuan ma che Lalfanu chuan mi te mahun te a thalo jong hli rin a shil lok sak thina ni lom ni chuti chung po chuan ama chuan rin na in la nga thei tho ti na em ni
ti ina alo zota mi te chuan o te reng mai a chan chu kan Lalfanu chu kan lalram veng him tu angelin ami thana ani mia wa wangin engdin hmuna bo ding ma che kan ring zel thodon ani ti in an lo changa chuta chuan ama chu an rin tuk lo em lai yin an lalram mi te chuan ama chuan rinna an lam hat thuk le ni ti te Lalfanu grace chuan a sheve tanta a chumi nuwa chuan sipai pakhat hi Mirethei ho chena te chuan local ve in thu aron puang ta a tuna chang chuan kan laram chunga hian chia zong zong te ti pun ani to don ani chu vo in ni chang hian man ngal turani ang ti in aron soya chu thu chuan chu laram chunga mi pui ho zong zong te chu a chungin abik takin Mirethei ho te chuan Shioman ti in an lungai hlom hle ni chuti lai chuan lal in lama ve thung chuan lal chuan Lalfanu angalem chang an hne na umve me chen hne na chuan engwanga kan laram chunga chia zong zong te hi ti bun rotlat mai nge moi ni le ti in alo zota chunu chuan lal hne na chuan a chan chu shillong na in ti tura min sia tir wang ani e chuan kaluna lutuka khonga in kakal son lok thengem min lo shi thiam te u ti pa in lal le lal nu chu akal san zui ta ngala chumi nuwa chuan Lalfanu grace pindana akal ta a chulai hmuna chuan doi thiam pitar khan alo ngak renga alo murwa ruwa chuan thinjim mel taka lo en chungin ivan nep em ve mole nang hi ka fanu ini tak tak meu bo alo ti a nula chuan rilu shi om mel tak mai hian min she thiam ro Lalfanu angalem chan reng hi nuam ka tilawani a chan chu ke hi Lalfanu kanimiaw si lawa ti na alo changa do thiam pitar chuan nang hian idu emo du lo emo karwa manate ti hlotlin ani theina turin katan ithok nge donani chu wangin engma soi boy lovin ka sui angzelin iti angayang ti in alo changa chu doi thiam pitar chuan tunma chang tu in chulal ram ro puile hausadak mai chu nei the dan tur hi alo ngai to ve char mai hi alo ni a amai ro chu Lalfanu grace chu chulal ram ve him turatana an lal ram ve him tu angelin ami ruwa dani ti han ria chuan Lalfanu grace the na changa athil ti the na te chu lak sak dan tur hi alo ngai to ve chara amai ro chu Lalfanu grace chu athlem thluk nuwa injam siamna nei pui ma che Lalfanu grace taksa chang chuan a taksa athil ti thein om chu alak chhuat sak thei talawa arwa manna atlol nuwa bo chuan abe dong du chuang lawa chu wangin kongdang angai tua le ta a Lalfanu grace ne na chang chuan athil ti theina te lak sak thei lo ma che Lalfanu grace chuan athil ti theina te chu aman chwa thei to lo na turin adoi thil ti theina mang chuan achar sak tatlat tani chutiang angarwa manna asiam fel nuwa chuan doi thiam pitar chuan ama fanu miranai chu lal in chunga chuan tirlutin chulal ram chu ati chia theina turatana manjua a amangta a arwa manna chuan chulal ram chu ti chiat veka chumi nuwa chuan ama chuan chulal rama chuan rorel atumani mirinai chuan athil ti chu thalawati in a in thiam lo hle mai hi alo ni a ma che doi thiam pitar chuan avo be la chi wang chuan atilo thei si lawa doi thiam pitar ne na chuan ma che Lalfanu thil ti theina ichar kha lo chida che engtin nge kan ti ta kang ti in han zota doi thiam pitar chuan Lalfanu grace chuan a theina te arin hlel chung chuan engtikama athil ti theina ka char kha a chi the ngai lawang ti in mani in ring tok takin alo changa engtikong zong pu in Lalfanu grace te lalram chu
Atun huaya da nge chu atum hle ni. Ni khat chu Lalfanu Grace chuan mumang mak tak mai hi aneya. Amumanga chuan anu le pa chu mi hlawm tak mai te hian an lo mana. Lalfanu Grace chuan anu le pa te chu chana alo tuma. Chung mi te na chuan anu le pa chu chua va turin alo au tuara. Chutia Lalfanu Grace in asoi vele chuan magdeu main chung mi te chu Lalfanu Grace ma chuan lo ching chi in chibai te an ron buk ta a. Chuta chuan Lalfanu Grace mutui lai chu aron har chuak ta hlul maya. Amumanga thil mu te chu mak ati hle maya. Kamumang khan zia nei chu ani em lawang chu mu. Ke hian mahun shilok the na thil ti the na kalawla nei riang ti na em niang le. Ma chi chu thil the ani lawang. Peter kha inrem siam na kanei pui to chia. Chu wangin ke chuan eng thil ti the na ma kanei to lawang ti in angai tu a. Chu ba ka mahun shilok the na thil ti the na nei awang khan. Mi te na ma chu an ngai nat lo pha nga te. Ai ngai bok si wang chuan thil ti the na nei le chu chak na reng anei to lawa. Amai ro chu du lo hle ma che. Amumang lama chuan inlar na ni om tak mai thil chu amu chun chom ta jela. Chum khat chu an ram veng him tu angel. Ane na thil ti the na betu kha alo langa. Grace ne na chuan chibai le Grace kalau lo ma che alo ti a. Grace chuan makti mel tak maya lo en chungin. Eng tin nge kala mu the jok che. Thil ti the na tu na chuan kanei to chi lawa alo ti a. Angel chuan Grace ne na chuan Grace I thil ti the na de kha ala bo reng hle nem. Tu na bo khan ila nei reng alum. Amai ro chu char ani mai chau jo kani. Mani engine tok na inei lo e mawang te. I thil ti the na te irin hlel na sat e mawang te khan. Doi thiam nu khan chu rem changa alo lata ni. Chu wang chuan doi thiam nu thil tum te ti chetur le in la ram hi atlu chia lo na turin. Mani engine tok na inei vat angai ni ati a. Lalfanu Grace chuan ma che mahun shilok the na he thil ti the na hi kanei chung chuan kan la ramami te hian ke hi min ngai na lovin ke ma hi pumpel dan tur kong an zong zel do na chin ti in alo soi vele a. Angel chuan nilove chu tiang chu nilova chin in la ram chunga mi pui te hian nang ma hian an rin na an ngat na sa te chin enga tinge chu chui mu the lo. Hetia doi jep taka bi ru reng lawa. Mani engine tok na inei thuai ka be se. He hi she rengang che nang ma chau hian in la ram chunga thil thalo thleng tur te hi iti danglam the ni ti in asoi ta a. Chutia asoi zo vele chuan angel chuan Lalfanu Grace chu akal san ta a. Lalfanu Grace mutui lai po chu arun har chuak ve ngala. Amumanga thil mu te chu mak ati em a. Amai ro chu mani engine tok na ala nei the chuang lawa. Chu wang chuan amumanga thil mu te chu haider jan ala tum reng thawa. Amai ro chu amumang lama chuan doi thiam pitar te po kha ala mule ta jela. An la ram ti chia tum tu po chu doi thiam pitar chu ani ti te asha thiam ta a. Doi thiam pitar swal tak maya wanga an la ram atlu chevek tur chu ngai ngam lovin ama chu in fuin ain ti hwai sena. Ti chuan kothlera kal chuakin mi pui te ma chuan a handing ta a. Doi thiam nu in an la ram ti chiat atum thu te chu soin doi thiam nu le afanu chu daulet pui turatan mi pui te chu achum ta ni. Amai ro chu atira chuan mi te chuan Lalfanu Grace chu an Lalfanu ni ti an sha lawa wang chuan atu choi te chu an lo ring lawa. Chuda chuan Lalfanu Grace chuan ti dan tur angai tua ta a. Nu pakhat ne na chuan kapi mande wa khan iran bul chung changa shilok na kapek to che kha ila sha em
tiin han zota a chunu chuan Lalfanu Grace nge ani ti alo she thiama mi te ne na chuan ama hi kan Lalfanu Grace nge kha ni e tiin a soita a ma che mi pahni te an mahuna thilo thleng tur a shilo ka wanga an chunga thil thalo tak lo thleng tu te chu Lalfanu Grace chunga an lo lom lo e ma wang chuan Lalfanu Grace ne na chuan alama chana an du lo thu an lo soya midang te po chuan Lalfanu Grace chu a thil ti theina wang chuan an ta na wan tuaina thlen tu ni thu te an lo soi ve boka ma che hemi tum hi chuan Lalfanu Grace chuan chutiang chuan mi ten soi ma che lo thona le mani injin hlel na te nei to lovin mani injin tu takin aron tong chuak ta a ni e in soi dike makuna thil lo thleng tur ka soi lok te kha wan tuaina hlir ani ti ka sia lum ma che chu thil thlak danglam the lo ani ti na ani hleinem chu wang chuan tuna hian thilenge mo kan ti angai ni ani lo chuan kan lalram chunga thilo thleng tur ka hmu lok zong zong te hi atak taka alo changmai du na chin ti in a soita a chuta chuan meichia pakhat hi lo pen chuakin Lalfanu Grace hi kan chanpui turani ti in aron soi ve ta a midang ho zong zong te po chuan kan Lalfanu Grace hi kan chanpui turani ti in an lo aw rual ve hloma ti chuan Lalfanu Grace le mi pui ho te chu lalin lampan chuan an kalta a chu Mirethei chuan lo mu in alo hlawin alo chi aina sa hle a tlan chia ta alo tuma amai ro chu mi pui jinga mi theng khate chuan lo mu in an lo mana lal in chunga chuan an rualin an shwai lut ve ta ni ti chuan Mirethei chu lalma a an kalpui ta a mi pui te le lalpo chu a hlo em awang chuan Mirethei chuan do thiam pitar ruwa manna zong zong te le arwa manna a man ruwa ta na a man thu te chu awain apuang ta veka chu thu chu a han puan chua ve le chuan chulai hmuna chuan do thiam pitar kha alo lang ve nga la a fanu chu thinrim em aron en chungin nang ang man tlak lo le lutuk hi engtin nge mo ka fanu ilo ni the jok le doi jeb le lutuk mai tia ron suin ado tiang chu a fanu lama chuan a han leka Mirethei chuan doi thiam pitar chu a hria chian em awang chuan lau em min ngai dam alo dil chu la doi thiam pitar chuan ingai dam dil na kha enga tan ma ka ngai lo ve nang ang milak lak lo lutuk hi ka fanu po ininek lo ve alo ti a chutia a se jo nuwa chuan lal chuan chipai ho te chu thu pe in chu doi thiam pitar chu man turin a shilta a amai ro chu doi thiam pitar chuan in man tir chu alo tum hau lawa ami chik tiang mang chuan chipai ho te chu alo be le ta chu wangin tu ma chuan an ne thei talawa doi thiam pitar chuan Lalfanu Grace chu va enin nang hi karwa manna zong zong te lo ti chetui ni hi chu wangin tu na hian ka ti top don che ni tia suin ami chik tiang chuan a han be zui ve le ta a amai ro chu Lalfanu Grace chuan mahun shilok theina thil ti theina ani wang chuan doi thiam nu ina a thil ti tum zong zong te a che dan tur zong zong te chu alo mulok ve ka wang chuan doi thiam nu chu alo pum pel thei zela doi thiam pitar injin lo lai dak chuan ami chik tiang chu awalak sakta zoka ti chuan doi thiam pitar chu thil ti theina engma ne lo alo ni tang nuwa chuan sipai ho te chuan ol samte in an man thei ta ni ti chuan sipai ho te chuan doi thiam pitar le a fanu Mirethei chu an man ta a tanin lama khung turan shwai don la chuan Lalfanu Grace chuan khung a in lo la ding lok te u ti in alo aw dinga Mirethei te na chuan Mirina ka chia hlo ni idu em ti in azot ta a Mirethei chu doi thiam pitar fanu chu nima che anu wanga chung thil chu ti mai ani ti le anu anga mi suala ni vela wani ti asia da wang chuan
tanina tang ve tur chu alo laina ta chu wangin achia hlua tang turin achu mani Mirethei chuan Lalfanu grey chi ngel nei zia ti aril ru that zia ti a hria chuan lom takin achum na chu alo poma ti chuan Mirethei chu tanina tang ve lovin Lalfanu grey chi chia hlua chuan atang ta a chumi nu tang chuan Lalfanu grey chi chu mani injing tok ta kha alo ni ve ta a athil ti theina mahun shilok theina thil ti theina ani po chu anlal rama alo hausak le chual na turatan ti anlal ramin ma achun zel theina turatan ti changkai takin amang to zo kani ole ka thun thu soi atop hlenga in langai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soi le e khungai takin ka thun thu ti hi lolangai thlazel turin ka chom chewa chuan ngai thatu anlo punzel thena turin injem chan dananga minlo cher kwa chakvele zel tur po in khungai na ka ngen chewa chuan thun thu ngai num in ti zong te min shil turin nei ni po khungai takin komin lama ti khan lo soi ula in tan thun thu ngai num tak tak lo da zel hi ka du ber ani ti minlo ria chak theu do na nia tuna chuan pathian thu i lo ngai thlang u tirkau te thil ti bung chom na chang som thum pali na le thum nga na thu hi kan chia range tin petera chuan asoya pathian in mi du sakbik anei lo ti dik takin ka sia e nima chela nam tin jinga tupo ama chi a fel takati piang alum zong mi an ni thin tuna bible chang kalau chiar ta kang khan pathian hian mi tu ma du sakbik anei lo rualin ama chi lat tu te ama mangai em tu te hi pathian hian alom em a bible a po kan huangin abraham ate david ate pathian mangai em tu te anya wangin an mania pathian aloma chu wangin mal som na tam tak avur thina ni amai ro chu amal som na don du wang te ham tha du wang te a pathian ti lom tumi ro kan ti tur ani hau lawa pathianin min mangai awang hian ama mangai le thi kan ti turani wang zoka pathian mangai tur le adu zong anung tur kan ni ti hi shethar le ila kan ni tin khosak na kong tin re nga te he hi ti ila pathian du zong ani em ti ngai tua reng chungin kan nun te pathian chi tak le uluk takin imang zelang u